ka thian pa thla kum sang khat zakua somkua pariat khan khovela ka thian tia ka chhal ngam tlem te zinga po ka thian thaberin min boral sana ke hi mi zedang lam tak nei ka ni na la ya om ve a thian siam thiam lo mi thian po nei lem lo tak ka nia wangin ka thian nei chun te ro ka kom ngei viau thunga ka thian pa nen po hian kanin kom satlia mai po ni lovin in le lowa po kanin tlo po na sa a nupui ka nei ni ya po ka thian ni in kan ina po thut du na bik nei ngam ngat khopa in nel kan ni a thut na ka fa te lo thui ne mo nau pang tu te mo ka nupui po ni se an lo thut chuan ka thut nai lo thui lo ka thu don ti top ngam khopa tlang ne la ni adu hun huna choron ei maya karon ei don hanti masak te hi om ve ngai lo aron kal topa choi huna min siam kep mai teu tile top mai chi ang khani kanupui fanau te point kanin kom ngai zia le mi felani zian hrechianga annel khop mai vanduai thila ke ma jok lo boral ta ila lo theilo na wangin ka fa te akuta da ngai don ta sela lungmuang takin akuta ka da ngamin karing chu tiang khopa ka mirin le ka thian tha chuani kum sang khat zakua somkua pariat kum khan natlok em po nei lovin aboral thut maya tunlai hun angin hriat na zau to in thiam na te sang to sela chuan anat na kha tunlai stroke kan tiang chi hi ani ngei karing a thi hun kha jun thlatir lam furwa tui ho tan tir lai ni in lowa an fe lai ani nge a chopma chan ve vel ni asavaka chumi nuwa ruwa pui surin a hannan le thut kha kholum lutuk tuara ruina hannan zui le ngek kha zo lo ani berang chu cho fak tura thlaman pan lai atangina chaw tran to a thlam thleng chuan akal thei hra ma thlama alum lu tan ni deuh ber ome thlaman thlen nuwa hian ni kho hrelovin a om zui tam maya har chuak to mi a lovin thlama vek hian a thi zui taringot mai ani ke hi sarkar na chete thoka lo lam na thok ve meu lo ka nia wangin ramlama tanga zual ko lo kalin ka thian pa boral thu min ron hril thut chuan min thong khop mai makpo ka tin ka hriat tira tak phei chuan ka ring hlel lek lek zoka ma se atak nge yani ti ka hriat nuwa ka thian te lo lam pan chuan in thlak po in thlak mu man lovin ruwa sur seng seng nuaya ka tlan liam zui ve ta ngala chu tiang chuan kho chung mi te point pun khomin ramlam panin an ron tlan liam ve zela aruang chu kan zon ho zui ta ni ka thian pa thi na hian min thongin mi pa velem hantra chiam chu moi lo dewa ka hriat awangin ka in sum ram na a aruang kila ka han thut ve chi a chuan ka in sum hlei theilo aruk devin ka mit tui ka shureng maya lumen zan po in khoya ma ka kalsan lowang ti in abula thutlai war thak ka tumani mase zanlai pelin jing lamdar khatari don nai to ang tia chuan ka puman nuam lova min turna angreng riau maya kari lo tram deu bok nen zanrei ko ruak tur no kha pain kan in lama holok mai tiang tiril ru chungin ka chuak zuita kan in le ka thian pa te in kar hi a hlalu tuk lem lova akara in nga vel dingin kan in atangin kho harlen pui thalai ho zai tha thom po chiang takina hria thei kan in ka thlen nuwa in chunga lut mai lovin kan in bulazun ina chuan ka zung koi le ria chutia zun pa ka hoi kual vel chuan kan in lampana mi pakhat local mek chuka mutatlat maya mithilu men zan te chuan mi veivak zan rei tak tak thlengin an om fowa veivak satlia mu chu thilmak po ani hran lem lo ma se ka mi mu chu tu dang ni lovin ka thian pa nge kha ani tlat na thila wanga aizol kan jin tuma ka hon sakti satwar ha ahma a luache ti aduma inzia ka ha he ati sart ma inzia ka wang hian a minglem luache wa ti an phua sak phang he nge chu kor nge chu aron ha chu tiang khopa ka hria chian ka lei sak nge korle a minglem an phua sak phana koraron ha ka wang chuan mu sual palani theilo chu mai chu alani lova kan in lampan chuan ron kal zela hemizan hian fur lai ye ti lovin fur kho thiang an tiang deuh kha ni chhum han kiang deuh kara thla eng nuam kher mai bok si a kan in kot zola ka thian paron kal phei lai po chu mu chiang tak ka ni khuwa adia ka wanga pen ri han ri deuh char po ka hre thei vek ka zung lai chu min ron kal pelin mak deuh mai chu
apian achezia eng ki ma chuan ka thian pa chumi zana kan lumen mek chu ani ti chiang takin hremaila a hmel tak kha ka hmu thei mi alo a mai zone kha thim bik ka ti don nge adum ka ti zok don a hmel ka hmu thei lo ka zung lai chu min ron kal pela kan in hi le atanga fit khat vel le ka sanga varanda thing phek manga siam omin chuta chuan aron lon kaya varanda lon kai nuwa ake pen ri po ka hrezui reng kan in chunga chuan min lu khal tatlat mai ani chu kongka a han hong ri te tin in chung lama tanga kongka eng lo chuak po chiang takin ka hmu bok khati hun lai khan makti na khan min hne deuh te pawni mana launa pakhat ma ka nei lo reng reng ka thian pa chu in chunga chuan a lut nge ti ka hriat awangin launa ril ru engma pulovin ka zung zo chu varanda chuan kalon kai ve ngal maya ma se chu ta chuan thil mak deuh ka ton bel tatlat mai kongka in hongri le in chung lama tanga kongka eng ron chuak te kongka in khar le lova electric eng ron chuak te kha ka hmu vek sia ma se chu tia varanda ka han chuang kai chi a chu kongka chu alo in kal thale khep loisi kan pui fanau te an mu to zandanga po hetianga min lo mut san hi chuan kongka hi achung lama an lo kala pon lama tanga vanem zonga in hong thei mai hian an lo da thina kongka chu ka han nema zandang ang bokin in chung lama socket ball tari rak ri ka hrezui ta a makka ti tual tuala nichin loka kongka kha in hong nge sia ma se chu tianga socket ball ta theya oma wang chuan kongka chu hong tu an la om lo ani phot maya teril ru chungin in chunga chuan ka lut zui ngal in chung ka han pen lu chi a chuan ka thian pa nge mai chu kan ina alo le na pianga a thut na thin kongka ep chi tu ver bula thu thleng kan da chuan alo muzara kalamaron hoi ve chi a bok chuta chuan a hmel chu chiang takin ka hmu thei ta a hmui hmaya chuan a danglam na engma hmu tur a om lo ma se avun rong lan da nero adam lai ang kha chu ani lo chiang khop mai thung ama kha thingtlang tlangwal phan chang to ani a ma se ramhna thoka ni sen satur thin ni chung khan ke ai ma ngo zo ka ni a chumi tuma ka hmu dan chu a duk vek ti ila adik berang kutzung tang perek ne na han chut chil pala thi sentling kol adur nuwa a sen khui ang hini deuh berin ka ria chu tiang mel pu chung chuan chiang zitin min ena ke po in ka ena kanin en chung hi minute chan ve ve le mo chu ani ka ring anui suka a tho bo tho chuak lovin bo ruaka chuan a tham ral zui ta riai riaya a bo mak thlengin aral riai riai ani mai ke chuan ka en reng ringota eng tin zuk ti emo launa lam ril ru ka pulo reng reng ma se chu tiang bo ruaka a han tham ral chi a chu thil pa ngai le thil ni phung pi lamani ti ka hre chuaka ni berang chu ka ngai tu na akal fim chowa ka thian pa chu athia lumenin kan tlai var me ka ni ti te ngai tu athlengin launa chuan min ron tham zui ta ara chiang le zualin ka han ngai tu a kha le chen kanin koma chiat thata u le nawang main kanin lom tona rin lo dewa aboral tak thuta chuan a tharau talin min ron tlo ve ni don hi tin karil ru ka siama lau lo lui ka tumani deuh bere chung rila chuan min tham ar na a chutia ngai tu na berin lau lo ka tum ta tawang chuan ka ngai tu zui du ta lem lo ka in thiar nuwa ina ei tur omang te ka eya ka thian pa te in lampana ka kal le lai te po chuan ngai tu zui lo tumin ka fai fuk lui rata engma boina tok lovin ka thian pa te in chu ka thleng thlave le tamai bok hetianga ka thian pa a thi atanga kar ni chung vel chu eng thil dang lam ma ka tong zui lem lo thil theng om zui le tura po ka ngai to lem lo ma se kar ti na kar top lam in rin ni zana keima ni lovin ka nu pui zok in tona nei ve tatlat mai hemi zan hian ke chu ka thian pa te in lama a chung te kho har nem turin ka chuang kai ve a zandar som vela ka ho chuan ka nu pui le fa te chu kan inan lo om lo reng reng chu tiang huna thil enge motaka omani lo chuan khoya ma an chuawa ka ring si lova
kan thenom ten chin chang an lo hria em ti zot tura ka valu chuan kan nupui le ka fa te pahnih chu kan thenom te na chuan ka ho hun ngakin an lo om chu ni in kalu hnuwa kan nupui in thil thleng min hril dan chuan zandar kuwa ari don hnai to ang tia khan tu emo hian kan kongka khan ron nem honga socket bolt tari rak thom po kha ka hria nangma emoti in kalo ngai chang dewa ma se tu ma in chunga lo lut thoma om tak si lo wangin khi tho velin kongka chu aron chem cheanga socket bolt atla thla niang tiril rut chungin kawa tho chuaka ma se kongka kha lo la in kal thathlap si makkati ang reng khop mai socket bolt thir tlari rok ri kha ka hre chiang via win ka in hre si a makti ang reng tak chungin ka hriat chual palani ang tia mule mai tura ka hanin herchia chu u felange mai kha kan ina athut na thina khan fel takin lo thua kalam hoin chiang fe hian min lo en reng maya ka tre thota room lamamu mate te u naw po ngai tu man to lovin ka tlan chuak zui ta maya ka tre thoma kan thenom khoveng te an lo tlan khoma in chunga ka lut ngam to si lo mate te u naw po pasang na juk pom chuak ringo talom tin kan thenom inan lo om chan chu han soi zung zunga a thu soi chu do ta ni ka ring lo ngal a chan chu ke ma nge po in chiang zetin ka hmu to a ka han ngoi wang wanga thian te thla hlo wanga ma ni in han ria chu san ngot kha chu ka tha na si engpo ni se ho pho tang u ka ti ta a kan nu chu na chak wak lo ti a mela tangin la lang reng na a ho ka rota wangin min hial du lem bik lo ni in ka ria kan in lampan chuan kan ho zui ta ni hemi zana kan upui fanau te thil to na wang hian kho chunga ka thian pa fela thla chu a sang tia soi zui ani ta a ka han soi pen hlek du chu thi nu pi alam thil hi mi hring zinga tam jok hian kan hlawa mi bik then khat te ti lo chuan he tiang thil te hi lo chanin kan chang sa a eng tin min ti lem lo ma se a mu ringot po kan du lovin kan hlawani deu bera thla le thla sang ti te soi sang ta ila adik jok ngem ti ngai tu na ka nei pha ta ni a chan chu ka thian pa fela thla kha chiang takin ke in ka hmuwa ka nupui na hmu boka ma se kan tan hlau om tu remo min rik rap zong in emo a kho sami alova thi to nuani miawa wangin a hmu hrim hrim khan lairi la fan sa ani bere thathen khat chu mi ti hlau tum le ti thlabar tum zonga che tho hrim hrim an om ve boka chung te chu thla sang huang chunga hian da ta ila kan hmu na zong le kan hriat na zong te hi chu a sang po ni lovin thla in lar te an ni zok ma om hi mo ti ngai dan te ka nei tamai mai hetianga kan upuin chiang taka ka thian pa fela thla a hmu ve tak nuwa hian ka thian pa thla chu na che dana thlak ta tlat mai amma a thla in lar satlia kan hmuwa kan hlau ngot ang kha ani ta hau lo kan inaron chet le masak ber tum chu khatianga kan upuin chiang taka a hmu atang ani thum na zana ni in thingtlang lama chuan kar lak lo a na thoka mi an ria le duak thina wangin kan thenom nai vai te po an riak duaka khatiang thila ton nu khan kan nu hian zan lama len chu arem ti tameu ulova chu wang chuan hemi zan po hian kan chung kuain ina kan om nge nge zan rei po ala ni lo daria de dar ko in karvel le kan i karing kan in hnuai lama tangin thom mak tak mai ron om tatlat mai a thom chu ka soi thiam dan chuan tu emonui du deuh hi nui ringam si lovin zoite te in nui ker ker se chu tiang chu ang berin ka ria anui ker kera tin in hnuai a chuan a kal kual zel ani ti hriat takin a kal na zona mi in banding a piang chu a khong ri keu keu zela ari kha aring hran mi alova ma se in chung lama tanga lo ngai thatu tan chuan hriat lo chi rual ani lo a ngor che det tel bok karin dana chuan khatia kan ina thil theng kanupui thil ton a handar ta hluai kha khamiden chen khan rol thar hok lakten min ron fia mani karing bera kan nu bula po lausu mihring an ni chu ka zuk enange ti in thom dim takin ka thova khumlu mi torchlight chu ka la chuaka in hnuai mi chu mihring an ninge ya ka hriat ta tawangin ka thom hria in an lo tlan chiang ti ka hlawa thom dim takin suat la ya chuan ka kal pheya
kong ka bul ka thlen nuwa po kong ka chu dim thei ang bera hongin heti lai po hian kan in hnuya nui ker le ban khong ri kau ri chu kala thre zui zel tho pona thom dim taka chuakin in hnuailam ka chuk thlak nuwa po torchlight chu ka on mai lo ka ve nai tiala in hnuaya nui ri ker le ban khong ri po ka thre chhun zom zel bok kan in lai hol vel tak thomol thingril ban kan phuna ron khong ri chia tia chuan ka torchlight chu ka en zui ta a tu emo pu nge ka in be sei lain ka be sei yang engma ka hmuta reng lo kan in hnuaya hian engma kan da ngai lova thingtlang in tam zoka thingkhon le chek in te po an sak mai thin lain keini chuan engma kan nei ve lo in hnuaya chuan han bi ruk na ture mo om lo ban phe na bi ru turin mihring han bi ruk bil mak theina tur khopa lian ani si lo engma ka zuk mutalo chu mak ka ti khop mai chu aya mak zok chu tia torchlight ta ka va en lai po chuan kan thomol chu a in khong ri kau reng tho mai chu ani tungei ni a ka ti nuwa ero chuan ban ri kau reng chu a top zui maka voi khat ma aron rinon to lo in hnuaya om reng chu chak om ta hek lo le ka chuak chhole tawata in chung ka lu hnu chuan khumlam pan zui ngalin ka nupui chuan tu te nge tin min lo zot ngal chata ke chuan ka hrebik lo an tlan che ngal da ya ti in ka chang thamai ma se kan nu chuan an tlan che thom om po ka va hrelo ve ti in ka chan na chu aring chia lo wani ti hriat tak hian min zot det ngal zata ke chuan thoman di mani kha ti bakin ka chang lo kamu zui vele maya dar kar chan ve vel te chu kamu manang a ke chu kalameng renga kan nu po alamu hilbik chia lovin ka hria thok le khata kan ruma tu ver in khar thathlap chu aron in pothong ropa in vori zui thua in dar thlang te po atlake chok mai nge rang takin ka in per tho ngala tu ver lama chuan tlan ngalin tu ver kong ka in honga chuan ka dak chuaka tunge moi ni chule thin rim zetin ka han ti thota ma se tu ma mu tu reng an lo om chuang si lo chutia tu vera ka da vo lai chuan khum lama kan nu mu chu aron tre thota rang taka in her vutin khum lam chu ka pan chho ngala khum ka han thleng chho chu ka nu pui chu khuma lo thu to in alo khur dat mai boka bangkil lam kokin a ko na lam ka va en nak chuan kan room chung chaklam kil lai tak zona chuan lo dingin alua kun nguya a me lam chu mu chian the ani lo ma se thian pa felange yani ti chu apum ruwa tangle alanda na tangot po in ka hailo chuta thian pa engti ziange min la ron kan fo mai le idam lai zong khan kan in le lowa hiani duang angini khosa kan chung ko zinga mi ang deuh tho in kan ngai chia amai ro chu tuna chuan ke ni le nanga in kara thina in min dai dan to a heti angai ron lan fo hi kan tan thil nuama ni hau lovania i omna hun tur le ikal na tur lama min kal san to la minung le mithi zong khosa ho reng thei kan ni lo ve ka han ti a chutia ka thu soiwang chu nge ni don ni ka thian pa chu ron hoi chuakin kalama ron hoya alua bungat chu chiang takin ka mu thei chumi nuwa chuan kom chak lambang kan omna zon po ni lo tail bang mam thalai zona chuan a lut tlanga a bo zui ta mak mai ani chu khatiang ka hawwang te po kha ani ma na le chumi zana tang chuan ka thian pa thla chuan voi khat ma min ron tlo non to lo ka tu pa thla ka mu chiang khop mai thla han ti hian tuntuma kan soi tur chu damlai thla ni in pusang ku nga thil ton ama soi angin soi chong vele tiang ke hi ka rol thar chu a hlota tanga lui lama che tlat nuam ti mi ka ni a man ro dang ka mang ngai lova len ka deng mai thin nupui fanau neya ka fa ten nupui fanau an nei vele dia to nuwa po len deng a sanga man nuam ka ti kha re thei lova kumtin len deng turin tum khatal chu ka thok chua ka zia furuwa masa tui naron pun dewa tui lian ni chi a si lo
a han mim tui poru ya te hian sanga tui thar lom hi an tam du khopa he thil ka ton tumpo hian furu tui tlak tran tir lai ni in kan kholui lian ve tak pakhata len deng turin ka kala lui ka thlen nuwa muang chang lovin len chu ka deng chhozui ngal zar zara sangha tui thar lo man lo tama wangina man po ka man theiang reng phian mai chu chuan min ti phur zualin lui nar lam hoi chuan len chu ka deng chhoze el bok chhun cho fa khun alo ni chuan cho fak tura in buat sain keima chau kani boka chhun cho mi atan mau thei lian lo te in ka sangha ei tok som vel om lek chu lui kama ka chuma chutia ka sangha chum na mei ka vil lai chuan ka hnung lama thil han ri deuh suau ka hriata wangin hnung lam ka hoi wata chuta chuan ani thil mak tak mai chu ka hmu tak ni in rang chang to ka fa te jinga upa ber chumi fa upa ber ka tu hmu ma sak ber ani chu tangwal ve don uai to chu ka hmu tatlat mai ram nuaya ma ni tu te hmu chu engma amak te vak na om po ina lang lova ma se ka tu pa chu malaria wangin a khuwa sika hemi ma zan po hian apinian kan han tlo nge nge kha ni a chu tiang ram nuai lui dunga le ngal aron kalngot karing si lo chutia ka en reng lai chuan kalampan na ron kal pheya ke chuan makati e ma wangin lo biak na chang po ka hrelo min mu ve om po ina lang lova thu chunga lo en kania wangin min en khum daya lui mong lam hoi chuan akal tha min ron kal pelin chutia min ron kal pel nuwa chuan ka thil mu chu ka tupa ni lo zia ka hre chiang ta chi abok kalampana aron kalai khan makati deu wangin a mai lam hlir ka lo ena ma se chutia min kalpel nuwa chuan akal ka ti kha mi hring ke kan kal ang hian akal hau lo ti ka hmu thiam ta tui luang in na thela len ang hian le tanga khap aya sang ma tura hian atol del mai ani ti ka zuk muta ni chu lui mong lam hoi chuan akal tha zela a thlang lok li lungke li kan ti mai li zona tak chuan akal tha tui chunga tui rap mi a si lo hian akal tha zar zara lui ko ya aliam zui ta a mel ka mu chiang e maya ka tupa mel nge ya ni ti ka hailo ma se ka tupa la adam lo wani ti ka chiang sia ka ngai thalo chuan ka sanga chum lai po chu ngak min lovin cho po e zui ta lem lo chuan in lampanin ka ho zui ta wanga in ka thlen nuwa po kan in lampan masalovin ka tupa te ina chuan ka kal koi ngala ka hlau thon ang nge in ka tupadam lo chu ro zuala in leng po an lo nei nual mai ni kho helovin a lo let reng to mai a lo ni ama azoi veka khoi chet ang angina om topa a thok chawan lo en to lo ni karil ruwa om angin an ina lo leng vel kan ko than upa pakhat chu ka ko na ya alu chunga kut kata tong try turin ka ngen taringota a tong try zui ta ni karin dan taka chuan ka tupa kha boral nge nge karinga a thla chuak ka hmu ni nge in ka ngai bok chu chu ka hlau thon chan ber po ani ma se khatia ko than upa ina tong try wang te po kha niang ni ni le zan ti ni kho shelowa om nu in aron har chuak vele ta hlawa mani tu te ngei po an thla han mu zet chuan a mi ngong dana dangin ka tupa phei kha chu adam lo ti ka hriat chian e ma wangin a thla ka hmuin min ngong dan po kha adang devin ka hria he tianga dam lo laia an thla chuak an hmu hi chuan dam lo kha an thi du khop maya ka tupa po kha thi ngei tura ka ngai nget mi a to kha ni a ma se pathian zara adam kho chuaka tuna phei chuan nupui fanau te hiala nei ve tareng mai ani